tuk chua nuam mule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu Dawhtheihna dil Rawh ti kan ngai thlo le do na lalpa nen kanin pol na tan kan lo mang le theu don nia Philippi khomite ne na tirku pol le khathon bungli changa le chang ruk thu hilo ngai thle ila in Dawhthei ziami zong zong hriat ni ro se lalpa chu na ye enga ma mangang su eng kima trong trai le dilin lom thu hril tel zelin indu na te chu pathian ne na hriat tirin nom jok ro se lalpa na thu mal som ro se amen hetun lai chu hrisel na lo pan ve deuh hleka in suisel na nek nek te ka nei ve a rong bol na ain thu na saboka chuwang chuan devotion hi rei kan kal thei to lo mai theya poni sela kumin me ni somni le pakwa hi kumnga apum na tura niya hi kanan tin zon photanga api alamiro chu pathian thu thu ni ta sela acha ange Poland korin thon ni bung sri chang ruka hianin nima sela in ngai tlom te thamon tu pathian chuan tita local na chuan min thamon ta a ati thu kan mu a thungai nom watling chiang em ring tu te anin to hian an thamon pui thina pola hian tita nen Krista chanchin tha hrila ko ran phun turin a missionary journey chumli na khan kret hi an thlenga tichuan pathian hruaina a ring tu an va siama wangle ko ran hial an va phun ta ka chuan ko ran zia rang le in en kol na mu mal laman che lo te kalsan ngal mai kha tha atilova ko ran ho ten ring tu nun bul an chan chawa ke pen an zir chho zel na konga kai Hruaitu le en kola choma ring tu puitlinga siam turin tita hi pola hian kreta hian anut chiata ani tunlai chana hian hetianga nut chia ni hi tam tak chuan kan re ngoi narin oma kan rong bol na kalphung rima hian kan ram hian enila anuam lai deuhte apoi mo lai deuhte a enga mo langsar lai chin vela hianin ma ni lung in ti oi chop hianin rong kan bol na sa ema chu wangin a khoi sena piang an tlom ngamin thuan oi theya Dawhtheihna pon lo nga deuh nge thin ti hi helai thua hian adik zia kan hmuani rong bol na a du deuh bik nei te du lo deuh bik nei te ni na be sei te kan be sei kan ni tak lo awanga anita te huat rik ngot te in tlom te ni na nei lo rong bol thiam lo te hi om thei ania lo ni than to awanga ni na nei lawa om thiam lo ti taw don emo in thla da tum nga ringot ang chi te po hian om thina heng zonga hian ma ni ti saril ruput mang sualin herkoi atum lai taka Dawhtheihna ne na thu o izir te hi araw mani in hauni kho a soitur ne ve renga han ngoi tlat mai han do tang te hi a har thina ni chutiang chuan ATM buta poisa la chuak turin kanin tlara tin bank ka te po poisa deposit ture mo withdraw ture mo in kanan in tlara chen khat man mo fal de wina min ron le pel nok te hian kan rilru ang ani lo chuanin han tong chu ve mai te han an deuh ton te mo hi achak om thina tiang chuanin kong ranga hian Dawhthei atulna hianin ringtu te hian Dawhtheihna kan tla cham thina chu chuan kan rong bol na kan sul nu thatak tak le kan ti lai mek te po hi mi te ngaya angai koi tir fo thina Dawhtheihna kan tlak cham na hianin kan rong bol na le kan nun hi min volet fo thina ni mi ring tu ma hi sual chai boi tok lo kan om ngai lo tak zeta ti saril ru hian Dawhthei chin nei ma sela tlin lo chin anei fo thina tlom ral te
tlom vengar ngara tlom ral trep to a tlom ral har sati changte tin Dawhthei taka ngoi ral ti te hi a har thin ani nima sela tukina hian engkim neitu pathian hena Dawhtheihna dilila kan dil naril ru le kan mamo na kan in mu len ang zia zelin lalpan min pe phalang ti iring tlatang u thin chet sim te hi har ema ka Dawhthei to lo han ti te hi a ol em thunga ma selal panen chun engkim ti thei ani ma son thei ani voile khata fel duak lo ma selami hring nun hi lalpanen chuan ma ason thi na zoi nei herrema tiang chuanin pathian hian ring tu te hi tharau thianglim zara kan nun hi min soi zoya ama chuan theina tur hian min buat sei thin ani chuwang chon tukina hian lalpa nena Dawhtheihna zirin Dawhthei tumin keima ni po nasa takin trainila tiang chuan lalpan min pui zelang lalpan athu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chung nung bermin mangai tu tukina hian Dawhtheihna dil ro ti in mitin te mamo poimo em mai kan nun ho na ta na poimo tak mai kan lo zir ho le ta a kongai takin kan thu zir hi kan tan malsom la angai thaphak chin zong te tan nangin tinung le la Vawiin kan nun kongpo nang manin Hruai leang che wena hian mi chak lo te kan ni a Dawhtheihna tla cham thin te kan ni a chu kan mual pho pui to thina wena hian lalpa tlom na nun le Dawhtheihna ne na kan nun min thuam thar le kan tu ani khongai takin nangin min puyang che lali suam mingin kan di le amen lalpan malsom theu cheu ro se nilen dom le vek ule